Lusei arasi pasal tha thang lu rate u naw bung somli le pakhat na ziak tu Vincent pachuaw bung ma satop lama khan khur puilal fapa in ti thang sai puyale apasal tha rang kunga te khan zol nuam khuwa ron lutin anon tlang nel ham hle anom dan vela khan enge mo tuman ne ani ringin thang lu rate khan zong khar lam panan tum tu ka khan kot chua hanin nuai deuh hlekin anin puan du mai tak lowa khan an khuwa nia an soi zi kilomite kho lui khur puilam kha an pan pui ta ni kha enge thengzel don in ngai thate ang chutia khur pui khuan handai lu chu an lo mudu viau mai panding hal chatin an ma ni lo thlir zui vong vong tu te chu mel po an mel mi alovani lal inan thendona chuan nu pakhat hiat so chu pu chu moe fanu zik lomi kha wang ve arun tia an ngai sak du lem lo lal inan thlen chuan lu dilin lu tura han ti nuwa chuan an vai chuan an lu ta khur pui lal pa chuan kha khoilam mi nge in ni in thanem phian mai boxia atia thang lu ra chuan lalpa ke ni mong kai kho tui tlan kan ni ikhuwa hi chan ne ron pan kan ni boke atia lal chuan animo engti tura local nge ni chule an soi tlang hal tamai cheu alo tia lalpa fapai nem kha hanglu ra chuan ti in alal chuan i soi tum chu ka hemai ke hian fapa ka nei lova tu emoin ka ming mang sin ka fapa nga in soin kho enge moza talo fang to ani oma akal na pia nga lal fanuemo nulam mel thade ulaka che moi lo ji amai le nga min ti ming che khop mai alo ti tua thang lu ra chuan nu isak pain animo lalpa karing sual lawani chu hei kan zinga ding ve mai duk deuh thua hi zol nuam lal ina kan muwa thang sai puya khur puilal fapa ka ni a in tia ma sela fapai nei lo zia khe chiang tuan lo om hlau mai sia ama la chuan ani ngei thuin tana kho ve tlat mai sia chutiani chuan I marun fruai la athat kan ring berta ani atia lal thang sai puya chuan animo in tilom om hle mai ti in apan naya ka fapai lo ni reng animo tungei nu han ti dam dapin lal thang sai puya hian lo tlona nei deuh moni chu ti turin amit meng atlan chedeu tlat thang sai puya chuan kanu chui khredu tak takang mo kapa o khai lalpa atia lal chuan kapa ti chu min lati khang lang lo mai ro ka zona chu chang thuai la ni mai aron tia thang sai puya in ti chuan ani o lalpa inu pui nena buaina in nei zueni point ka mo ani lova ke hi bok lian khonula mel thani thin cham zeli fapa ka ni an ti chu lal thang sai puya chu ameng ko maya ani ani lovang do ti soyani ati nok mai ka ming hi ka puin ka pa ming choin thang sai pui lurati in na sa a thui tham deu wangin lurti lai ka soi chuak ta thin lo mai mayani aron ti zom le a lal nu le upa ho chuan an mel ran mai lal chuan a fapa nga in chal chu amel karamaya soi mai tura hello nge ni angoi run ringot thang zela aron in rol veta a lalpa ithuriat khathu dik takani ani hi bok lian khonula mel thra cham zeli laka ifang nge ani aron tia lal chuan engtin nge ani thei lo ti ha in thang zela chuan cham zeli khan nawa keng ti ain riat khan nu pui nei don ti a kheta sia a hil du talo che ani atia thang sai puya chuan makti mel taka thang zela chu melin kanu chanchin rheve kamo engtin ngei riat thei atia thang zela chuan riat ka du chu ka khemai thin alo ti khum mak mai ma selal nuaron thok chuak veta a karin dan chi an cham zeli khai mel dana diklo ka ti thin renga ilo heti wangani hi kanin nei hun po son ma iro chuk chan aron ti vele ta lalpa ber chuan soi tura heto lova mikwal ho ma amual pho chu ani ber mai lalnula chuan in su matum lova alorin lel ruk thin na dik na amuta boka in su matum baulo
ari kinari hlai to mai ani lalpa tingai na khelo chuan anu pui chu melin anui tlon vura lalnu lain top za ya rel silo ain ang thin rim tula ka chuak don ati tamai thang zela chuan ngoi te lalnu nang point ipasal hi ithiam lo ngot hei bik lovak inaw chiat masak ber khatu fangi ani ti tengai tu avela ti in pona thang sai puya chu kain an chuak dai lampan ngal wang in dai an thlen chuan thang lura chu alung ni chi alo nge zela ithil ti athalo hle mai mi chung kwa i chok buai ani ber mai kha thu chiang soile mang si lovinin thiar filim san dai le ngala enge tummi nem ni atia thang zela chuan tum em nei khan love lomi chung te phuba kalak sak lokani kha alo ti ol sam eta athu soi chu an khethiam chi alo ani nge yang an mel hau ringot thang sai pui lu ra chuan min ruai ve zelin tu mem ni aron tia thang zela chuan khoya nge zol nuam pan tura thutlung na siam pui tu che khan om an ti thut mai chu aron meng ko ka thang sai puya phei chuan thang zela chu makatin atri deuh riau to engkim a khevek ni ina ria chuta makti mel taka mel chungin ka khil cheu chuan min chhuwa zale na ngem aron tia thang lura chuan ithil soi azira ni mai atia thang sai puya chuan ole sai kunga khan lalfanu te jing atuemo jok ka hne na ron ruaila ipa khuwa kap kai pui chenga inina dik tak chu ilua theyang ipa le kapa chu in thian thata kanya lo matia wangin zol nuam khuwa kan ron panta ani atia an mel thap soizom zel turin an du ti chu an mit menga chiang khop mai lalfanui ruai chuwa thei vele zong khar khuai pan puyanga ta chuan kanau ten an lo buai puyang che keini chu ka thian te chen ngai venin kan che chuwa kang ati zom le a thang zela chuan hei hi ka hril lo kang che midik lo lama tang ngai su I tang luyani chuan I hma kan ron ding le ang chumi huna chuan zai na le ngai dam na to lowang ipa te chung chu nang man chin fel tumla lal fa pathatak lo niang che ti in akal tir le ta ani khatia lal inan han chuwa san kha lal chu thang zela thu soi khana beng har vele ta suya anu pui chuan an khum vele tak maya anui zat thak zonga thlir tu tan chuan nui zat thak tak turan upamin chuan atoke thiam thu soi thein ni lo ve ani kha engma soi to lovin ngoi mak ro aron tivin thata heupa hi lal thang sai puya patea ania apaina thi dona upamina tan lo ruat tur atia wangin ro rel na thu ve ta hi ani chutia apate aron vin tak thata chuan ngoi makin ani ho kha khoya ngian omtak aron tia upa pakha chuan an chuak ta ni kha lo ti in kan tir le donem ni ati zom le zata lalin alabiak du thua soita ka chuan tlanga upa chu tlangwal ko tura tir chuakin tlangwal te an ron thlen chuan an mi tur te chu hrilin tinalova an hnena hruai ringot tur a hril hnuwa tlangwal ho chu an chuak ta ani thuyan tlan main rang kunga te ho chu tokin midang omna chu an zota an lalfapa chuan thang zela chu a hlau deuh tlat to awangin zui mi an nilo kir le zok ro in hruai kir chuang lovang halo tia an rual chuan an ni ho po chu an kir le ta ani heti mek lai hian doi thiam ngun bilapo ain puwa cha na sakher mai anaw te pali chu mi chak taka chhuwa tumina thiam zong a som khom hi ani pere huai puina nen lama soma a beingor kher mai athil ti lai hi ti to pani lova aduang taka apui tlina ni chuan a hlau om viau nge yang turetan ma anaw te pali chu ti mai hne mi an ni to kher lo bok amaro chu apui tin theina tur chuan a ke mi siam masak ber zik lomi thi sen kha amamo tlat mai sia chumi tello chuan anaw te chakna hian top china nei don ba ka a ke mi siam masak ber laka anding chang jok thei don lo zik lomi thi sen amamo em chan chu ke mi ya siam dona khan doi chak tak cham la pakhat chau nei le voi khat cham bak man theilo a cham tel tlat maya
chu zik lomi thi sena trang lo chuan lak chhuat thei ani to lovani zik lomi hlia madam chak em chan po kha hei wang hi ani pakhat ome chu ngun bila hiana hriat renga wangin zik lomi zon chhuat chu ati mak mo ani ta ani an che chhuat wat theina turin anaw te pali po chu abuat sai ngor hle azon chhuat wat lo chuan zik lomi achak tul don ti po are khiau bok ama ahriat zui theina berla abo mak mai bok si che chuak turin hun rei nga an ngai to lovani lungsen lalpa khan lo dong song thalem lo ma sela khoidang ma pan na tum lova apu ru ka anaw te pali nen an kho sa zui ta mia mayani thang lura te po thuyan kalle main zik lomi chuan thang zela chu achung te chanchin azot ta tun hai tang hian thang zela hian buding lungmoi thil ti theina kha atak tak aron lang chho zual tan don nge athil hriat theinai achak thar hle ama thil thleng tur thelok thut ang khani to lovin ama na ngai tu lama piang chu a kheto zo ka thil thleng tur poni sela angai tu lo chuan a kheto mai lo thung chu lo po ama na la hriat chu lo thil la om nuwa lin narin om thang lura chuan lomi I hredu kherem ni hrelo laka du zo ka sin atia zik lomi chuan eng thil po ni sela ka hredu ani alo ti ve tlat thang zela chuan ani inu trapa le lal thang sai puya fanunau pang ber anin mel du tlatawangin lal chuan inu le pa te chu chuan lam siam chopin khuwa trangina chhuwa tirani atia zik lomi chuan hoilam nge an pan lo ti thuain ka kheri mai lo tina lo chang le tlat zik lomi po chuan zo zui to big lovin an ngoi thapa chuta ming liana chuan ti hian khoilam nge kan pan don aron tia thang zela chu an mel thap mai henga nge mo min mel tak thap mai chu le tin por khu ma chuan minga zona chu chang mai te lo tin thang zela chu han ngoi wanga ole kan kholam pan phot mayang aron ti ta ka chuan an kal zui le ta ani khatia khurpuilal in thang luratena an chua san nuwa khan lalpa chu ben har sok ang main lal nu chu achang let ngam ve ta ain ang tui chho zela atopa phei chuan chuak turin anin ti hial mai lal nu la chuan atlom zo ka tan tum bik der heksu ka chuak khopang atia upamin lal thang sai puya pate chuan in rol hun ti hria in du tok ro ka soi to ang khanin thiam na le thiam lo na in chen chia in dem thein omlo chualam kha chu a soi po soi ri to su he thui tun bak chu kan soi to turani lo aron tia an ngoi ta chawani an soi ta gang khan zui tur khan lalpa kana han tir takna ma se thang sai puya te berina zui mi an nilo ati ta ka wang khan an ron kir tlang le ta ani kha thang lura te ho po kara zan thum zet an thang ta zan khat an man ral le chuan an khoram wal chung an dai lu to nge in narin om turam wal chung angian om khelo chuan an kal sau maya an zo lai mual an zo chuaka mual dang nena ain kho zom na lai thengin mual khanan han chuang kai le chia tia chuan ta khan ding ro ti thoman ria an ding ngal chat mai an hoi kual zui ruaya an malam le sir lama tang chuan mi pariat vel hi ron chuakin heu khoi khonu la ngein ruk chua tak mai chule kan dam chungin ron dai lu pui le nga la pakhat chuan atia tu man an chang lo anon nai deu nuwa chuan thang lura chu rong chuak ve ta in ral kan nilova mi suala kan ni heklo kan va in nula po tel hian kho khat ve kan ni kan kholam kan pan me ka kan man mo boxia kan kal tlang jok mayange atia pakhat chuan do ti soilo ti engtin nge kan hria tang atia ka soiba ki chu hriat theina danga lowang thang lura chuan ti in I thu soi chu ring mai turin min ti nani mo langwal kan rin mai theina turin afiana ka phut ta reng ani hi a si lo chuan engtin nge kan rin thei ta kang che pial pui ta na en thatu te in ni zo ka rin na ka nei tlat boxia pakhat chuan a ron ti le a kal tlang tir mai chu an tum mel lo kher mai
por khu ma do the nei na tlin lo lek lek chu anita chu herengin zik lo mi chuan a veng de orenga chuta thang zela chuan thian te u pial pui khuan en chuan eng buai na nge in nei kan thre hau lo maya ka u thu soi kha adik nge ni ti in ria du chuan kamita en chung hian adik le dik lo han ngai tua thale te u aron tia ma se tu manan ngai ven to tlat lo pakhat chuan eng po ni sela inral thuam te khalea da thapot te u aron tilea thang lura te ho ngai dan chu anita hau lo mai thang lura chuan naw te ho chu mel kwal zawin athal dar ba chu da thaturin han kun niama anaw te po chuan thang lura tiang chuan ti in silai hum tu te pani anin thla da chia chu amit chira mu in tuna ati thota thalngula da thak ruala achel ngal thal fang chu avom chuak zok mai malama chuan lumphei ngal to pin silai hum tu pakhat jok chu athal fang vom chua khan aban puama wa bur chotin asilai hum lai chu athlawa alumphei top kha silai hum ve tho pakhat mazona tak thu chuak lolin akea man thuta aphi zui zot chupa chu hnung lama tlu zui thorin asilai chu alo kau san turani amet puak ta thuai maya anthian pakhat chu te tuarin amal pui domin athu nok mai tin midang te po thang lura aw rual khan tok chuak ve ngal jokin an ma mi te theu chu an su thlungal top maya zik lo mi po angai tua om lo hle ama mi chu alo vai thalve top mayani karlova mi pasari ngot an vai thluk ta ka chuan alahim chun pakhat chu aban pharin na thing thita ngai dam dil ngal chulin por khu ma chuan chu tlangwal chu pan nain engwanga min lo ti buai ngot nge in nelom lem lo takatin chu tlangwal chuan khuar pui khuwa te nena anin mu thiam lo wanga anram chung paltlang te chu rin lel thil thua an lo ti din vek thin thu chu asoya thang lura chuan a tha e kan man mo de wa kan tlang maya min ron zueni chuan riam kan selek tawang tin chu tlangwal chu a hrila por khu ma chuan hengowi puar vek hrim te ang u tilung lungin thang lura point nui suk pa in a tha lom alo ti ve mai bok por khu ma le ming lian te u naw chuan phur zetin an phuar zui mol mola an phuar zo nu an ral thuam chu thingzara an khai saka an kal san ta ani zanan riale nuwa chuan nia van lai zol ma devin an ram wal chin chu an dai lu ta thui po an lakal lo thang zela chuan kan man mu angai ani zanina hian sai kunga te hovin chet la kan tum tlat mai aron tia thang lura point chuti chu kan man mu angai ti na ni chu tin chak takin an kholam chu an pan zui le ta ani nie sai kunga hian sang kunga le thang sai puya kha mung e ya anmani kal tanga zol nuam lal fanu chu nei thei ain be sein in rem na asiam pui ta nge nge ani kha chumi nuwa zong khara le in an lam tang tur tlangwal thena nei sang deuh som vel khomin chung ho nen chuan mong kai khuwa lai noka chin bi turin nan kala thang lura tena an ram chin an dai lu nia e hian an ni point ruam man na tharan lo siam ve chia bok thang zela soyang hian mong kai ho ten rip chung an khum mek lai noka te chu zan lai a chan chua a thei anga kala tlan bo le ri phot an tumani tuna po hian an naw pakhat chu mong kon kho chunga mi khwal anga om mekin chin na ron thil hun nga kin an tom ruk na an om meka sai kunga hian thang sai puya a lo cham ti ala hriat velo wangin an ti tur ti zo wata an khopan wat chu adu darani a thian te hena po zan lai nga thlen khera lo aron nge bok ma se pasal tha hual ruman chet sual le a lo wangin rem ma tilova chu wanga eng ma tilova la om ri an ni thang lura te ho chu an man mo boka an chak par hle an mei chia ber po chu an nep lo kher mai mi pa ho rual chuan a pen ve char thei zel mai ani por khu ma chuan han mel deuh thin ma sela ha mele mo chaw mel mu tur apungai tlat lo chutiang reng a chakan kal the ani chuan leng hot ar kuan nu dewa khuwa an pallu thei mai arin om ti chuan khuwa po aron thim ta a an pum no puar lampong ai tu man lova kal ngarin thut muan ara khuang ang tia chuan
Riêng lama trangan a chua ei tur ei chuan an chol zoka. An ei zo vele vai bel te zule zua in an kal zui le. Leng not ar kuan nu fea ko chua thlengin ding muang detin kho chung chuan luta. An vaya lalin pan ngalin an thlen chuan thang lura chu han khu khar khara. Dumate panin an lo herang hle. Chik ngur chungin thom an ron neya. Sum muna omani boka wanga ron tlan nain an pu te chu an lo lom ve le. Rang rumate poin thom chu an ria. Rang takaron tho chuak thuain po nan ron da ka. Afa te han mu chuan mak ti takin. E taya tun ang huna te enge an tingota thang zela chuan. Kapa kanin rin dewa ngai. Zan lai vela chuan tlo tu kan nei ngei ka ring atia rang ruma chuan. Eng tin mo zan lai min bei tuman om iti na em ni. Mak ni mel zeta ti in thang zela chuan. O ripa in khung te chan chu an ron tumin ka ring atia. In chunga lu dia lin an thoma than chiengi aron thova. Thang zela o riat rual kha na lo lim ve veng mayani. Muhil der reng thei chi kha ni lo tlat. Tập mei te an han nun than le nuwa chuan chiang zo kin thang zela chuan an ron zan lu chan te chu han soi le a. Tu ma chua lowa man ve kan dua wangin keima ni ngot hi chu kan tlem deuh mai thei. Zolbuka kavalu tanga valu pale pasal tra pahni pathumin min belle chuan tok main karing atia. Porkhu ma chuan. Keiman zolbuk chu kapanange tu tenge ka kai thoang atia rang ru ma chuan. Valu pa do wong hakai thola thil om ziai hril chuan kai thom mi chu a hremayang tin porkhu ma chuaka. Zolbuka chuan thom dim taka valu tin valu pa do wong aninge ya hriat chu apuan sin lai va hlim sakin. Thote thil poimo soidun lokangai atia. Ami kai tho pa chu valu pa do wonga ozo ngalo ni lova. Tle ma mi pa ngai phachi alo ro ngai alo ni. Anila chuan alo kuwa bet thut maya. Kamane atira chul mai. An thom chu anadeu lek bok nen anon thut chuak phaka. Ro ngai chuan. Hey, kamanania min ron pui thuai ro. Apu chuak le lawange alatilung lung mai si. Porkhu ma chuan. Min tha thuai ro hun kan nga lovania atia a o tang chuan tunge ani ria in. Anbul nai tlangwal te chuan ro ngai chu tha turin nan tia. A tha rem ai le ngal. Anin tha fel nuwa chuan valu pa chau hril thei ni to bik hek lo le. Porkhu ma chuan thilom zia soin a soizo nuwa chuan an phunghal chuau mai. Valu pa chuan. Ngoi teu kan vaya chet na chi po ni lo chu tin pasal tha kol renga le vom sa da chu lal in pan ma sa turin na tia. An ni po an chuang ngal bok. An chuan nuwa tlangwal te chu an chin lo ngai chang reng tura ti in. Pasal tha tuai tir kai vela le chong lian nen lal in lam chu an pan vele ta a. Lal in an han lu chuan lo in pei to hle. Rang ru ma chuan valu pa do wonga hne na chuan. Ruwa man na tha kila thang. Chuti ai nau te an har vek tak sia chuan kan rip dana mu phain tlangwal enge mozat birusela. Ko chualama tlangwal then khat ombok ro se. Chuti ang zel in rem chang la ya tom sela thang. Tu ma kan chua tura ni lo atia. Valu pa po chu zolbuk lama let le in lal soyang chuan tlangwal te chu atir dar ta. Tlangwal an tambok ne na kal chuak lo ho chu zolbuk chunga thom lo ngai chang tur chuan atita. Ang lura te po chu an ron lu na tura an rin lama chuan kalin rem la ya an tom veteran mai. An chan muna an thu fel chau tia zan lai a ron khuangin thang zela chuan. An ron che chuak tre pang atia a soi zo man lo lek lekani. Thom rezui ngalin phun sar thom ania. Aron nai zela. Nakin dewa chuan an kiang loka anin an trong thom po chu a hriat thei ta deu. Pakhat chuan. Midang hi khuwa an ron lut ve do na ni lom ni. Kan kal chak bik lutuk lo mo lo ngak devila atia. Lut ve do ne lo han kal masaro an ti sia. An thuangin kan kal masani mai lo. Lo ngak mai la sual na om hlei nem ti na lo changa. Anom na hunan son to lo ti ria in thang lura chuan. Hup makang u. An chian te lo lan main kan da bo manang atia.
ming lian le por khuma an che chuaka vanwar nuaya chuan an mi ve te po chu an mu chiang ve hle ve hnai le an tum lai tak chuan thom dang ron om le in che chuak lovin an mel a reng ringot an thli reng lai chuan mi som chuang dai turi thom dim tak an ron kal chuan muta thom dim tak a thang lura te kiang a ron tol nain an thil mu chuan an soi sar sara thang lura chuan ani chuan min pel fel vek sela an hunglama tanga bo turin kan zui ve mai don nia tin tle man tol naya an bi takar mai an mi cham te chu kot chua an ding khom thapa ruwa man na siamin che tho dan tur anin hril ani mele reilo te a chuan mi pangai kho chung lama ron kalin an hnunga mi te chuan mei cher tur niom tak hum chungin an zui ve le a mi pathum te ro chuan kho chung lu ve an la tum lo nge ni an la ding ran mai muam da chung zet aral nuwa po chuan chet zai an la rel chuang lo chuta thang lu la chuan hupang o ti in an che chuak ta nai riawin thok le khatan zuang chuak thu ta tu ma che su in ral thuam khaleya da thlanga ro an ti thut mai chu chung ho chuan phu chiang hle thang lu ra chuan ral thuam chu in da don nge ni ya kan ka chil don cheu in thian te po khan in chanang ba ki chan turan nei chuang lo atia pakhat chuan e hiau mi pain ni ve motia mi pa chu din hmuni nangin anin ma chon turan ingai don lom ni aron tia thang lu ra chuan chutiang ti nan khuala tlai lo ve in ral thuam khada thaphot mai ro alo tia ani pathum tan chuan thi an du te ani ngot lo chuan athu soyanga ti mai lo chu kongdang omri tlat lo phur lo ti riat takin an ral thuam chu an da thata chu vele ming lian te u naw chuan an ral thuam chu khomin an ni ho po chu an phuar bet zui ta mia mayani chu ti lain sai kunga te ho ve thung chuan mong kai zol buk le lal inin kar ri pan siam lam chu an pana zan lai ani boka muhil nar kuk thom ba khria tur om lo rip nen anin kar chu mau tlu khat vel chau anita sai kunga chuan naw ruai pakhat chu so lai rip chunga an da so wa chuala helaya hian kan lo nga kang cheu atia chu tlangwal chu bunga tin rip lampan chuan akala rip kong khar phuar na chu zai chatin a chunga om te po chu an ron chuak ta sai kunga te point me cherla kai tuminan lo be ve mek bok ma sela an rin lo lutukin mong kai tlangwal te chuan an ron hual ta thut mai pasal tha kol renga chuan nang ni chu zan zana enge in tia khatia meital in ti trek sak mai chu le aron tia sai kunga te ho chu an ngoi ran ringot an hnunga mi ten in an halanga chu chuan an ril ruala pe ngei dona chu tianga an buai lai taka tlan chua man tho chu ain be se ani ma sela thian de thom om mai lo chu maka ti to viau pasal tha chong lian chuan ron pan hnain an ral thuam vel chu alak saka tlangwal te chu a phuar tir ta mi amai sai kunga be se na chu atham ral tan mek ni in nala ruwa man na siama ain bual sai uluk te reng nen om zenei lo ani tangot maya engtin nge an kaldon ti an hriat ti chu angai tu ana lua tu ani ta berani tin sai kunga hnunga kal hual ruma te ho po chuan an ma kal te an man ti an mu chuan let le ngalan tuma ma sel anin herman trok ome an malam le sir lama tang chuan mong kai tlangwal te chu an ron chuak ta chuama an ni pasari lektan chuan sutlang hu phurom takan ni hual ruma chuan khaile tu ma kanin man tir turani lo ti in chem chu aphora adok chuak phut mai ama tlangwal te chu sutlang thei mai ain rin lain arin ang talo ni lo pathum hian lo bor chatin a chem chu avai chuak puata mong kai tlangwal pakhat chuan alo dang pera chumi rual chuan nak chu athip ngal zak ain siam rem tak ma in asir le lama mi na ron vai chil le tabok si pasal thakau tak tan po mong kai tlangwal ngat arwala pathum ma chon chu akhir ma ani atira chem vai chua bak chu du thala vai chuana huna nei to lo khoilama tangin nge chemaron kaldon ti hriat lok thei ani si lova zan thim nuai ani bok nen mal ran chu hau tak lam dewani
nung giang le nak vel chu a thip le zak thina tran na kho reng ani chuan a aina zo ka tong thuai don ti hria in a hriam da mai chu him na tur ani ti a chiang hle ma se pasal tha ani ve na tloma la tlat tlangwal na ran ve mai ma chon ture mo ain ti lai nan lo na ran lo na samai sia atal buai ta ani ber aminga lo cherve to na chuan a tun din huna om zia anei der box si lo athian tela chu an man vek to ti a hria a to pa chuan hun tha anei le the in be sein a chemma thau thu chu au chua pui ta ani mongkai tlangwal te pol chuan an hriam chu lek niamin a thian ti an da na lama an nor phei ta a chutia har salo taka poiron khoi tum tu te an lo hup bet thei chu an lom viau lal rang ru ma chuan an mi man te chu arip chunga khung khom phot turin na tia an chung thu vel chu khowar hunangai tua ada ta ani tlangwal panga vel veng tu an da midang te chu khowar la hnai lu tuk lo bok nen muturin anin buat saile ta ani atu khuwa lo war chuan tuk chuan bar main khon bolu pa te chu lal ina an lon kim thap maya lal rang ru ma chuan enge ni tangai jing thanga inon kim ta thap mai chu le alo tinui tha a uparwal china chuan engdang ni love nizan lama kan riat hau lovin haro pui takin lo thoksia in tho sa tal ra lo chua ve kan be se ni hi ti in anui ngal haka upasel vunga poi ni e kan rip in ti khatan mai sia ti thol thuai idu kan ring deuh mole alera ra chua kan lo tum ve ani ber chu atia rang ru ma chuan mai maya alera ra chua hi alom poimo lai ber chu mi thina le nun nakara thutluk na siami har sa devasin alo ti ve bok engpo ni sela ra chua thuai in chak mel boka langau pa lo thleng sela pasal thale walu pa te kan ko khom tir don nia ati zoma upathang do la chuan ngoi te lalpa kan tur man mo le lutuk cheni in ka hria chutiang ti tumaron kai po kan ni chi alo nizan lama thil thleng hria chian duin amal malin kan ron kaya kan kim palta thapani ber hi mo atia tilai chuan than pora ron lutin lalpa rum vut nizan lama mi khwanin lo phi o kani oma enge min ko velo hetiang amin ban fo don chuan dik mi alovania khothar ka kai san mayang che mi pui za ve hi chuan min zui nge yang aron tia rang ru ma chuan khatiang huna kai tho tum che chu huai lua pu ka lu tluka thil nuam lovani ang chu alo tia than pora chuan om zia hewa ka lo nge engi ti na nge alo ti hu a rang ru ma chuan ril chop hianin kom tlak trok mai sia imu hil kai tho tur chuan tor chelangai lu voili voi nga vel tal chu ikut thon tor nge angai har chiang mang hleilovini kuthi vai fuwa zela siam phei chu humla inu pui lui ila fovinania karin ni alo tia annui daran tar mai than pora chuan taka enge thil thlendan kim chang ka hechak dewa karon teilut mai ani hei anni ho hel hol po chu keima ang thowan ni nge yang mo atia upa ho po chu an lo nui dar langau pa po lal nu tui bur al chim tumina ron tek lut venal maya rang ru ma chuan lo tir ngal chat mai sia nang la hi mi tir na turi khele lut kala pem san da yang che ke yang atlang au mai tlang thai chu inei to don hau lawania o nui hau chunga ti in atlan chuak le ta ani langau pa chuwa tanga muam da kun chung velara le nuwa chuan pasal tha le walu pa te chulal ina anon kim le thap to mai rang ru ma chuan ole kan rip nei chun hi atot deuh tlat maya ti thol dewangai ta ani engtiang in nge kan then thol ta kang ti ngai tua hovila ka du ani atia walu pa khuang ru ma chuan lalpa kan mitang te chung thu chu kan rel tur nia kangaya chutiang ani chuanin du dan kha soi to pula keni chuan chu mi zui chuan chet kan lo tho mai don nia atia walu pa le pasal thadang te po chu adikani an lo tia an lo butliar mai rang ru ma chuan ni mai lo ve
lần lệ khôn bol tê thil zong zong khe tu kan nilova chu wangin ngai dan soi chuak ve vek ula kan du ani atia than pora aron dinga ka ngai dan kan soyange mitang te kan suwa mai don nge engtiangin ngen chunga ro kan relang ti kan soi tur chu nia ka ngai kadu dana chuan malte ten ka ma ding vek sela kadu chu arem lo ani point zat le zata infect sual pui masak phot kadu ani aron tia anui ham valu pa khuang ru ma chuan thana du dan zul zui devin ron na mol mang deuh pakhat kan pu chuak ve hrim te ang tuna kan rip lua lum tu teu in nung damin suale tango tila engtika emo kan ta nok sak le tur thowan ni tha kan hre deuh ani point chet la zui vak theilo turin fu ka kim lo sia mai tha ka ti aron tia an ngoi thap rang ru ma chuan han soi zel teu in thu soya tang khan thil thazok phua chua tura lo piang mai the sin atia pasal thaman ku nga chuan kanin fiam puile mai don em ni ron tin midang point a thamai lo mo an lo ti sap valu pa do vunga chuan lura teu kha in van ngoi ve aron tia por khu ma ron dinga kan mi man han ni towa thaseng zong arua manasiam le ai chuan an lutan vekila ol samai thil ol sam deuh hi har sat taka puitlin in tum tlatin ka ria mani man to sa thasen le chiam hi at thak ka ti ve tlat aron tia anui hak na dik na chin na om ti chu an theve vek tho ome hang lura chu ming mer me win valu pa chuan an ko le a chu ta ron ding chuakin chu tia minglam me wa min som ta ka chuan heti hian tila thamai lo mo le kan tlangwal te lo tir chuak ma sa ila ti chuan an ni vau chi tina vau chungin chua taila an hnung dewa adu duin zui sela ram hnuaya sapelin pel zui mi mai sela ti te ka ngai tuana chuana oma atia an ngai tu wanga an vai an ngai dan theu an soi hnuwa chuan rang ruma chuan ole heti hian tiang o pakhat te ten kan kowanga kan du kan zota chumi hnuwa kan chua zuianga kan chua tanga muam da vela ral huna tlangwal pathumin an zuianga chu tiang zel chuan kan ti don nia tlangwal somni vel an kalna tura lo omsa turin da bokila atia than ti tlang ani yang tu man an soi bel to lo tuk thuan bar kha hun bok nen an trin zui ta ani tuk thuan bar khama chuan ruwa manna an lo nei to angin ripa an da sai ku nga chu an hruai chuaka lalle pasal thau ma chuan ding ranin rang ru ma chuan nang hi zong kharlal fapa khai ni mo engwanga ka kholam hoya mi chiai reng ngei ni kan laka hian ngei du atia sai ku nga chuan huba alo ti mi amai rang ru ma chuan ani tak chu ti khani chuak theye ati dai maya sai ku nga point mak awahan ti tak engtin mo ti hiani khwa ka chua san thei ti na mo atia ka soi to kha i chuak the kan mu pha ka ron in lan to ngai suang che alo tia sai kunga makti chu ading ngoi renga pasal tha kol renga chuan i chuak du lovem ni ron tin sai kunga chu har zoka engtin nge ka thian de so in ti don ti le ra min than pora chuan kan ei zo vek don nang ma kha in ngai tu ala to i chuak rang lo ani chuan i thuak ka hi pang atia sai kunga po chuman mo takin achuaka muam da vela ralang tia chuan thang lura tho thari ka chan puala ni kha tina ve ta a tin nani sai kunga kalta po kha ko chua athlenga mong kailal paro rel dan chu makawa han ti tak ding me vinangai tua zui le wanga tuman ne ngei chuaring ma se enge an tum chu ni yang ti lam reng angai tua chuak thei silo muang chang in ram lampan chuan akala atrian de chu achunga antiang boka anti ve be se na muang lui devani nakin dewa chuan kholama tanga alampan ron tlan lok thom thria in reilo te a thang lura chu aron langa iwala theng toy ve ti in aip te pui chu zen roka chem pui pakhat phorin sai ku ngalama chuan the phein kha laro le nang nen hian soifel tur kan neya atop kan khara hunta atia sai ku nga chuan nui sak pai enge motumin ne kha ka ring reng ani
a tha lom ti in chempui chu a chhar ve mai bok thang lu ra chuan kami hmangai te room thai fo thin hi ti to pa hun ta i chan lo tur ban trali tumna hian pial ral a lu don ta che ani hi ti na nai thu ta sai kuan chuan a lo vai pop lo eu zokin pen khat anung tola thunia min a kol nam chu a vai kual vele zok mai sai kunga po chu a lo tol vele dor thang lura chuan a kol nam a vai tlang chia chu vir zok pa in a kol nam chu kong zon vela vai chuak le a aran ne ma wangin sai kunga po chu a lo in veng man lo a tai bor vel chu a kak phei ta hlai mai thang lura chuan trăng ta che le ka dim don hlek lo che nia i thian te po iliam nuwa karon zui tir ve kang che atia sai kunga chuan a soya olang hian len chu ero akhir tal donia lo tin a chem chu avai phe zoka thanglura chuan a kol nama lo dang perin akut lelam chu aron vai phe vele zoka sai kunga chu a tre that abiang chu ka khlaina thi du zai zai hle chuta le sai kunga chuan aron bo ve tak tak ta thanglura po chu atol ve zot lo theilo a thian te ho bula nun chana zir na saboka a chem vai po chu adik ve zai mai arang ve phian bok tlangwal na ran tan phei chuan be mai mi ani bik mi alo tol zot chung chuan lo in dang ve zelin a ngong zona sai kunga chem ron vai le chu lo kun niam sanin a chem chu a chho vai puata ani ron nai chil to si in thiar fi hlim man si lo chu a om chu akak hlai a khabe mor po chu a thoi chho thuak mai nunglama tol dorin ain pal thu teu hle chutianin beilai chuan mong kai tlangwal pathum ron thlengin anlal pha paina an ti tur alo ti khal chumak ti deuh tak chungin an thlir ve tangotani sai kunga chuan om kang nuai atanga thisen chuak chu akut le lamin an hup tak na a hup ne lo chiang hle chutiang rengani chuan a chau thuai don ti po a chiang hle bok a chau chiat tak tak ma che thuai angai ti hria in a om kak po chungai sak lovin chem chu aron vai chuak le ngal puata a mang chuan a chem vai po chu ana talo deu thanglura chu lo person zawin a changin a kun thuta a dok le zok thri chutia tia piang chuan a tai kak man zia boxi sai kunga chu thisenin a bual khat vek to hi ani ber o me thisen chua ka tam to bok nera khomu avai tanta a top nan tin thanglura bek zon vela chuan a vai chuak puata akol nama lo dangin vir zokna tukhuma a chem te zum chu a chumbur ta chot maya sai kunga chu meng ko kina thring thi zui ropa mithi kholam pan turin a thlara vina taksa chu a chua santa ani anin beilai lo clear tu te hne na chuan mimal taka ka mel ma ania wangin kalo tlak khal chewa min rethiam don nia atia tlangwal te chuan chutiang soyangai reng lo kan ti tur min lo ti sakhilom thu soi tur zo kan nia sin an lo tia ti chuan sai kunga ruang chu leinem deulai hai khuarin an phum ta a chunga lungle hnim jam chi te anda le nuwa khochung lam an pan le ta ani anglura chuan sai kunga thian te chu an ron chuat tir ve mai arin te lul nen tu mel ma ala mulo chu makatiru viau to ko chung lu tin lal mual anan nai deuh chu thom alo na hel hle lal tual zaw la ya chuan in bean om te chu hai thei ani lo an pali chuan an kal chak zual sawa mi puikara tang chuan bi veta in an pasal thatuai tir chong lian le chal renga anin ma chon me khi alo ni thanglura po han hoi kual vatin por khu male a unau dang telo din khom na lampan chuan ain son phei vele ta chal renga chuan a chem chu vai kual popin chong lian a chu alo thu niama utrok sotin a malam sir deuh sia so phei nol pain a chem chu avai chuak zok a thel tlat lo a khup chung dewa chuan sa chorin abun lo na chu tlem te ani chal renga pot lungal nokin ake chu a merangot ngota na ti hle ti chu a mela hai rual ani om love chu tarun dak chuakin khaile tlangwal atop khar ro le pial rala kalo muwa kang che atia alu chu sarem taktura dain akun tangai mai
Chong lian a point na tua renga da chu dikar helovin a chem chu avai thangal puata chal renga lu chu leya tlathum topin mi puya chu an lo au dur mayani chutia chal renga hatluk vele ral sa ta chuan nang kha ka chou ve che ka thiana thi sen man kha ilaka ka thing du che ani aron tia chong lian a chuan lalpa lam chu hoin lalpa ami chou na chu kapome alo ti ve mi abok rang ru ma chuan zo fel vek lo ang o ti in ral sa da chu akut phuar na phel tirin ama chem ngei chu an pe ya chong lian ane na in ma chon tur chuan tual zau lai chu an pan tir vele ta ya mayani chu taral sa da chuan lalpa lam chu hoin sak naka chan chuan ka zalen thei tura ka ngai ngota adik e mang chu mo atia rang ru ma chuan soilo mala kan kol reng pe ilo che alo tia chong lian a thung chuan rak lo khan min ron be ta che alo tia aral sara thin ter tek a chou chuak chiang hle mai te chuan nang ve mai khan min hlau lo mo ral sa ta thi na poina hlau tlon thin kaninga ye ti na ron bo ngala chong lian a po che sual teu hle ral sa da chuan a chem churang taka vai chuak zokina top thuta noilama vai le ngal puwa tin sir lama person le vir zok paina chem chu avai kwa le fuwa maya chong lian a ban puam chu akak lai mi puite po chu an phun ngal mur mayani tang tura fuina rol po ria tura om reng bok khon bolu pate poinan hlau thon pui tran deuh ta a an soi sap mai sang ru mai ro chuan in hlau thong malu tukani kha tin upasel vunga chuan lau thon lo thei po ni lo ber hi aron tia lal chuan maya ka pasal tha khuan alazir chiang vel mai ani khu chet pola tho ve e leine mole atia asoi zo man trok tia chong lian a chuan ral sa ta chem ron vai chu a chem jang lama lo vai perin adula alo tlo dopa uk thotin akun ngoya adin marle main chong lian a chuan a chem chu avai tha zoka ral sa ta lu chu a phel phok done mo anti man hial o me alo thlek son man zau wangin a beng ding lam chu a peran nola adara kaktel ngal lai bok ral sa ta po chu a tre that mai a tre thom chuan lai nokale lian no la chu atiner sok maya anin humru ngar ringot chutaral sa ta chuan thinrim ti ria tak hian omjenei lem lovin a chem vai pop chungin a ron bo ropa chong lian a chu lo tol sonin loin dang ve zata ani ral sara thinrim fim khurna hlo to chuan ara tur lam ngai tua to hek lo le chal renga thi sen le bonwai chu rap fuina tol zota tu khum vo zot khopin chuat chara chuan atluta atu khum chu asona viau ni turani amut ngai na mureng ringot chong lianana thota che mole ati tuar point a che e ilo mi puite makti po chuan ngoi thupa chuta chong liana chuan muang changa pan hnain atlo chet det po chuan a ompa ngai na la om reng bok sia chuta han bel chiang chu alo thi der to a thireng to mai a ronti in an ron hnai ngal tuawa makan ti thu chu anin hril ton nuai ringot rang ru ma chuan khaile awan duai dewa ngai mayang o kan maba khi engtia ti zel nge in du le atia an ngoi thap uparal che ka chuan kan khota na chiat na ron thlen tum tu te engtia ti nge in du ti le lau lovin mi pui zinga tang chuan kumbi tam ve to tak tur hi aron pen chuaka lalpa imi te min ron ta ka chuan ngai dan kan soi ve te ang khothar kai him deu kan lania khothar reng chuan khodang te zuaman hlo fo thri chu wang na rang lama kan ming kan cher hi poimo hle tuna kan mi man te kan tha ngo chuan ke mania top der do na kum khua a an riat reng to tur le hei mong kai khopoi soi ka tum wang ani ti an riat chua fo na tur an taksa nut cheila chuale mai ni se tha ka ti e aron tia rang ru ma chuan ngai dan dang nen la om lo te an zot le a an ngoi tak thapa chuan ole kan pu soyang khan kan tia kan mi man te an kut ding lam kan tan sak ve kanga kan chua tir donani an ti chu an mi man tin an threve reng sia lian no la chuan
chu ti mai chuan min van tan sak om lo ruwa em alo tia lai no ka point thi na ne na lem chuang lo chet tho thu ti la kan tlan chua theilo point enge moza chu kan thi chil theyang atia khualu ta po chuan ban tan chu au phur ve ngang ni turani a hoi zak zaka chet lak dan turangai tua na samai lian no la chuan in thutu na chu doi zep thak hle mai mo min ti hlum ngam si lovin kan erle tin hlau box sia kan hlau om lo thei dan turin han zong ania za thak in ti lovem ni pasal tha ka ni ate chu in la han in ti ve ta da me chero rel po tluk lo thutluk na in la siam zui mi pain ni lovem ni in lal chop khan pon fen feng vek ro atia ti thin ri matum hle lai nu ka po chuan tu man ka kuthi ol sam tak chuan in tan lovang mi pa chu mi pa takin ka maron ding tamai cheu malle malamin ngam lo ni poina mal lo deu poin kan ti mai tur la ni aron tia khwal lu ta poin inin vau pung na sat ai na sa sia chuan in lo doi hle mai kan thian pani khat in han that dek deka hlo nei na man ngal mai chewania a khono ta zak turin ni zok aron tia an koi de chu an lo thum ve hak bok rang ru ma chuan in soi tur in soi zo to em nui sang chunga ron ti in lian no la chuan min ma chon nga min om mi alovem ni aron tia rang ru ma chuan om te renge tin tual zol faila ya kai phei tira akut phuar na phel sakin mi pui ma chuan a ding ran mai lal chuan siam tel lo khan in ring ro tin thang zela chu han bu khum zawa thang zela chuan duma chu a chua ve ta ngal bok lian no la chuan ching helian pui maya lam panaron dok chuak zo ka mu chuan mak ti na meng ko ka engtia ma chon tur nge ti po ngai tua chuak thiam lo duma chuan zuan ngal popin akut chu lo vai ve fuwa in duma chu avai leng nola chuta duma ron thok thale chu nel om lo vet vet takani ngolang thui na tuanga tipuka zuang tur niom taka omin zuang talo chuan atlan chuak zoka lian nola kerek chu hap chat mai in fiam mai mayan ni to lo boka ase po se na viau arak thot akele lamaron pet man ma chuan tol nung le ta chutiang chuan rang tak takina kelama hlir chuan a beya mi puila chuan mu nom thirin an lo thlir boka thom po chu are thuk mai muam da velaral meu chuan lian hnola chu ading char hle thei to lova akhum hnuai lam chu ching ne se na asen duai to mai pasal thama ni sela riam nen lo chuan lo lak tlak vak lo ani yang chu ching ne pakhat ma po ache hlei thei der lo rang ru ma chuan duma atoke atia ani po chuan la kham lo hle ma sela akal sona chutiang takami singin ramsa han thunun hne chu an mi man te chuan makan ti hle lal rang ru ma vek chuan malle mala in be chu hau tak deuh ma ani mo an ti le chu lian no la na chang to lo akele chon vela tang chuan thi sen a chuak renga ana chuan tur ut mai le nga sang ru ma chuan in mal be du in la omem ti in an mi man te lam chu an hoya tu ma nan chang lo chuta ole kan ruwa man na ma sa kan thak kazangai na sang berin avane chu in him hlau mai theni ti in an ti dan tur chu apasal thale upaho bula chuan an soi masale te a than pora chuan katel vedon lo ti ngalin wal upa deng khu ma chu kovin an ti dan tur chu an thril ve nuwa an man de chu ko chua lama an norkal ta a mi pui de po chuan zui ve zelin lal rang ru mana apasal thale tlangwal te bula an ti dan tur han soi chu an phur kher mai an vai telan tum mia mayani rang ru ma chuan in vai in chua vek chuan in dai nang mo mi som thume mo som ngai mo vel kha in thang chuak mai to atia walupa kuang ru ma chuan tlangwal som nga thang chua kin an ni ho chuan ko chua chu thuam fam kim neran pan ve ta ani ko chuan thlen chuan walupa denga chu an mi man te ma chuan dingin an om dan tur chu alo hrila a hril zo nuwa chuan mi pui te lam chu hoin kan mi man te hi ti hian kan chua dona chu kan tlangwal ten an umang sa pelin an pel don ani
tlan chuak len thian omani le an van nei ti na ni mai atia mi puya chu an thom ngal huk anin pe nuwa chuan mi man te chu ramlam hoya din tirin an hnunga mong kon tlangwal te chu an ding ve tha bok lalle upa te anon thleng ve ta bok nen walu pa chuan khaile ti in an mi man te chu atlan tir ta mau tlu khat vel an tlan manang tia chuan mong kai tlangwal te chuan an thalan kuai zui ta mia maya tha dok ngal fur furin tlan lai ka pan ni boka an fu mang tlat lo pani pathum chu an fu me tluk pui thamero chuan an sa huat la ya fu lo ni in nalang ti chuan huam dak chung vel ralang tia chuan mong kai tlangwal somnga rual te chu an dok chuak vele ta mi pui te chu an ho ngal hlua mai ani an mi tang te hi tlan chuak len thei dam chuak om takang mo chun zom zel tur